Samuela le khabu pakhatna bungriatna tin heti hi ania Samuela chu alo upata a afapa te chu Israel mi te chunga rorel tua asiama afatir ming chu Zoela ania adot tu ming chu Abiza ania ber seba a rorel tu wanni nima sela afate chuan a omdan chu an lavelova sumle pailam an uma thamnate an la a diklo takin ro an rela chuti chuan Israel mi te upaho zong anin khoma rama khuwa Samuel hnena an kala ahnena ngai te ilo upatahle maya ifapa tela chuan I omdan an lave silova namdang zong te ang boka kan chungaro rel turin lalmin siam ro khai anti a nima sela ahnena ro min rel saktu tur lal min pero anti thu chuan Samuel chu atilom lo hle maya ti chuan Samuel chu lalpa hnena atong traya tin lalpa chuan Samuel hnena mi puiten I hnena an soi zong chungai tharo nang du lo che an dilova an chungalalatan keima midu lo an nizoke ai gupta ram mata ka hruai chuani atanga tun thlenga an thil ti dan zong min hoisana pathian dang rongte min bol san thinang bok hian ichunga anti ani hi chu wangin an thu chungai tharo amai ro chu ursun taka tiam kamin an chungaro rel tulal chet dan tur chu ko mu chiaro ati a tin Samuel chuan lalpa thu zong chu laldil tu mi puite chu hril veka in chungaro rel tu tur lal chet dan tur chu hetiang hi ani ang in fapa te chu asakorle atolai lir chuan puya aruatanga tolai lir ma atlante an omang asipai sang ho tua te somnga ho tua te aruatanga tin thlen khat chu aleilet tu atante abu seng tu atante a in do thuam hno siam tu atante atolai lir man ro siam tu atante apmanganga tin in fanu te chu rim tui siam tu ate chu chhum tu ate chang siam tu ate apmangang tin in lote in grape huante in olive huante atha te chu sakang chewa achia lote apeang tin in thlai chi le in grape huanami soma pakhat alak sakang chewa achia lote le ho tu te apeang tin in chia lo pa te in chia lo nu te in tlangwal tha te in sabeng tung te achu sakang chewa anha thok tu atan aruayang in beram rualami soma pakhat alak sakang chewa tin na chia lo te in niang tin chumi huna chuan in la than tur in lalawang chuan in room chuakanga nima sela chumi hun chuan lalpana chang lawang cheu ati a nima selami puite chuan Samuel thu chu an pomdu lova ani love lal kan nei nge turani ti chuan namdang zong te ang kan lo ni anga tin kan lal chuan ro min rel sakanga kan namte hruain ral te min do puyang anti a tin Samuel chuan mi puite thu soi zong chu ria a lalpa hnena athlen le chhonga tin lalpa chuan Samuel hnena an thu chu pomla lal siam sakro atia tin Samuel chuan Israel mi te hnena chuan mitin ma ni khuwa ho theuro atia